ole tuntuma hian Noa Lawngah zong kan soidona tin chu ti rual chuan Noa Lawngah khan dinosaurs an om ve angem ramsa zong zong an leng don ami ti zona a om thina chu thil ni thei ani em Noa Lawngah khan ramsa zong zong kha an lengem ti te kan clear ho don ani chu ti rual chuan kan kal thui ma in khongoi takin he channel hi min lo subscribe sakula thuron pe kan ngei na thuron min peturin kan han ngen chewa tin min khongaya min lo share sak turin kan ngen ngal pok chu ani Genesis bungruk chang som palia Noa Lawngah zong kan hmu a adung lam chu tong zathum awang lam chu tong som nga asan lam chu tong som thum ani ti kan hmu ani tong han ti ringo thi chuanin apate deuh tong a toyanga apalian deuh tong a sei mai don si a chuwang chuan mithiam ten an soidan ni lo en ve ila English Bible a chuan adung lam cubit zathum awang lam cubit som nga asan lam cubit som thum ani ti in an chuta cubit an da achu afit ang zong in da le don ta ila awang lam hi fit za som thum pali ani a awang lam som ni pani anianga ti chunin asan lampang hi som li le pathum ang vel tur som pathum ang vel tur ni in an chut ani mithiam te chuan chu tiang chuan an lo chuta tin then khat chuanin Noa Lawngah sei zong akha fitzali somli ani anti a tin awang lampang kha som sari le pani asan lampang fit somli le pathum ni in then khat chuan an lo chut ve bok ani engpon ni sela Noa Lawngah kha lian pa ngai tak ani ti chu kan sia Bible kan hmu tong zathum adung lam tong zathum ati apo hi atonga hante don po hianin lian tham tak ani ti ero chu kan hriat thlan a tha a chuwang chuan Noa Lawngah kha long te tak te ani lo long lian tak ani ti kan hre thei ani ti chuan le leichunga Noa hun laia tuya let khan thil nung chitin reng te kha annun thei nan an vain an nu patuak ang zelin an lut ani ti kan hria a ngai tu hian kha hun laia thil nung zong te kha engtin nge Noa Lawngah khan an lenang ti zona a oma kha hun lai khan khovela ram salian ber dinosaurs a thu te kan lo hre to thina tin dinosaurs a po chi sang an la omboka hengba ka hian han ngai tu mai po hian sakei bi ka po chi sang an oma hentinan ke te sakei bak nei te sairal chi sang an oma savoma po savom chi sang an omboka tin zonga po chi sang an omani han ngai tu mai hian Noa Lawngah chunga khan an lingvek theilo hrim ti ngai dan oma hei hian dikna chen po anaya ma se kan hria thiam lo wang ni po in alang ani ti chuan Bible kan hmu dan an en le ila Genesis bungruk chang som bakwa tanga som hia chuan tin ti sa zong thil nung tin reng zingami chitin pahnih zelin I hnena ti nun ve turin lawngah chuan I hruai lut tur ani anu le pa zel an ni tur ani a chung sawa te chuan an ma ni chi om dan ang thawin leran te an ma ni chi om dan ang thawin leran nung ma ni chi om dan ang thawin chitin pahnih zelin
ti in ziak kan hmu ani heti laia hian anma ni chi dan ang thovin ti lai hi chin chi ila hi apoimo ani omze thui tak nei ni ti kha kan hriat apoimo bok ani chitin anma ni chi dan turang zelin ati hian omzia thui takane kan ti to kha antinan zo te cat species bi ka hian chi rang som thum paruk an omin mithiam te chuan an soya chungzinga chuan sakei kan ti ang zong le sanghar kan tiang chi te po hi an bet vek ani zong ho bi ka po hian chi rang zani somruk vel anom ni in mithiam te chuan an soya zong te hi thil nung emo ramsa a then thananga tang chu chuan animal kingdom an ani tin ramsa tam takhi animalia kingdom telve hi anom bokani chuwang chuan khang zong chi rang zan nei le somruk te kha longa an lut tin na ani lova anma ni ai o tu achi local zel tur athla tu nu pa an lut mai zok ani anma ni chi dan turang thovin chitin pani zelin tia je kan hmu kha so tiang chi chun achumi zong thla local zel tur anma ni chi dan turang zelin ati awangin zonga pokhan khami aziting tur kha pani Noa Lawngah khan an lut tina ani chu thil ni thei ani dona mi kan ti mai thei antinan pele ta ila ui chi rang an oma ui te chi a mul tlem deuh a mul nga deuh lian deuh zo ui chi rang an omani kha ui kha anron pian tirin khatiang vek khan pathiarin asiam ngal vek lo zoi muang in anma ni kho sakna sikle sa dan tura zirzelin anin thlak danglam ve zel ani environment azirzelin anin thlak danglama an in siamrem ve zela an in thla chho ze ve zel ani tina ani chu vurama cheng thin savam chuan hul anei tambik angaya ani lo chuan andam zo lovang entirna pele ila Noa Lawngah aramsa thil nung dangte lut ve atang kalzelin sakei nu patuak atang voine kan hmu sakei baknei ke te saira leng zong hi an lo ti na ani ber mai chu tin entirna thade mai chu Noa Lawngah khan Korean te German te vai kan ti te Spanish mi an tel ngal vek lem lo ma se mi hring lo pung chu zelin kan vun rong kan pian kan len zong alo dang lam zela kan mit meng thlengin alo dang lam chawa nam rang kan lo ta ani he chung te ni wang chuan Noa Lawngah khan ran nung thil nung zong tu na kan hmu le hriat te hi an lut vek an ni lova anma ni chi ami hanu pa zel an lut ti na mai chaw ani a kan pathian nung engkim chut felsa fing felfai takaro rel thin ani ti kan hre ta tra a kan thrai thar le don bok ania kan soi nun le ang thiam wang te shia in ti wang te in ron soya ron zir kan nilova kan hriat ve chun te dikhlel deuh lai ma se kan hlok pui ve mial ma na ti in kan handa lang ve ani e khongai takin he channel hi min lo like saka subscribe saka thuron te min peturin kan han in ngen ani e